Fahrah nun kawng ziaktu Zama Ralte bung sarihna zirtawp zan a ni a, banga sana lian inkhai chuan dar sarih a khawng ri kang kang a. Hetih lai hian Sangtei chuan pindanah a u Zualtea lehkha tur a ziak malh malh a, khua a thiang bawk a, van dum pawl raih mai kara arsi de chiai mai te chuan Sangtei rilruah chuan Mathana a ngaihtuah tir lo thei lo va, a u lehkha tur ziah lai ni mah se, a rilruah erawh chuan Mathana nen an lo khawsak dan leh Zan boruak thiang tak kara hmangaihna thu an sawi mawlh mawlh lai te chu a chhui chhuak zar zar a, a mitthla ah an rawn lang iai iai a, chutah Mathanan a kal bo dawn a a thusawi, Sangte, engtik lai mah hian ka hmangaihna hi sut leh duhna thinlung ka pu ngai lo. Pu pawh ni ila ka nun hian a thei tawh lo a ni tih ka hrilh duh che a ni. Ka duh tak zet che a, van lam arsi te leh chhum ze mak pui pui te hian a tih lai te chu a ngaihtuah chhuak uai uai a. Chutiang ama thana nen hlim taka an hun hman tawh te ngaihtuah a, a rilrua kawm milh milh lai chuan kawngka pui kik a, In awm em? Tih thawm chuan a ti harh zawk a, pi chhungin, Lo leng rawh u, eng nge ni ta pawh nghet, nangni te meuh meuh in rawn lan tak a, lo thu rawh u, a tih rual a Pu Lian nghetan, E khai, thil pawimawh deuh mai dil tur che u in kan AO Pu Lian Sanga'n min rawn tir mawle, tih thawm a hriat atang chuan Sangtei chuan an rawn len chhan a lo rin hriat nghal mai a. A hlauh ang ngei mai chuan Thuamliana chuan ama thuin palai a rawn tir ve ringawt tih a han hriat chuan a thinrim hrehawm ti lutuk leh mang ang chu mit deuh sulh hian a inhria a, a khaw ru nghal zawih zawih mai a. A thinrim lutuk chu a au chhuak mai ang tih hlava a insumna avang chuan a hmui te chu a pet ruh tlat a, a khawr deuh der der bawk a. A mual pho mai ang tih a hlauh avang chuan pindan chhungrilah a luhsan a. Khumah chuan a bawk thlawp a, a hrehawm ti lutuk chu hmai hupin a tap nghal zawih zawih mai a. A inhnit hlawp hlawp pah chuan ama hriat tawk lek hian, Min ngaidam rawh aw Mathan, min ngaidam mawlh ang che. Ka thu a rawn leng an nih loh hi i tan chauh ka la rinawm tlat asin. Hrehawmna ata hi min hruai chhuak tawh la ka va ti tak em? a ti sep sep a. A pangura leh a nu te chuan chu sakei bak nei kau ham tak mai huang chhunga khawng luh tum tu te chu engtin nge an lo dawn sawn a, a nun hlim nan an hel pui thei hram ang chu maw tih beiseiin a ruk te chuan an ti ti chu a va ngaithla a. Mahse pindan rila a rilru mang anna chhawk zangkhai tura a lo tahna ah chuan hun a lo hmang rei deuh ni tur a ni. An thusawi tawp lam a nih leh chu kar leh lamah tun ang hunah bawk hian kan lo leng leh dawn nia. Chumi hunah chuan a hun leh ni te sawi ho va, lawm taka kan haw theih hram kan beisei tak meuh meuh a ni. Mang tha mai ule. Tih thawm chauh chu a va hre hman a. Palai te an chhuak fel ta maw a tihah chuan Pu Ngura chuan, Sangte, lo kal teh. Hei inleng pawimawh deuh mai kan neih chungchangah hian enge thil awmzia i lo sawi tlang ang u, a han ti a. Pindan atanga Sangtei rawn chhuak chu a hmel en reng reng pawh chuan a hlim lovin a tap nasa a ni tih a hriat ngawih ngawih mai a. A mitte chu a tah nasat avang chuan a sen nasa hle mai a. Lukhama a hmai khupna avanga a mittuiin a samzai a charhna ro leh avang chuan a samzai thenkhat te chu a hmaiah leh chal velah chuan a inzam kawi niaih hlawm a. Pu Ngura ten Sangtei hmel an han hmuh atang chuan thil awmzia chu an hrethiam nghal mai a. Pu Ngura vek chuan, Sangte, Lungai duh mah ta che, i duh lo chung chu kan nawr lui lovang che. Kan fanu neih chhun i ni a, mawi tak leh rilru nuam taka pasal i neih hi keini i nu leh pa te hi chuan kan duh ber a ni. A neitu turin i duh lo a nih chuan keinin kan tur lui hauh lovang che. Thlamuang takin awm rawh. Keinin kan tur lui hauh dawn lo che a, engpawh ni se hetianga palai hmel hial kan lo hmu ve ta nih chuan thil awmzia erawh chu kan hriat a tul hle a ni. Thuamliana nen in inkar zawng zawng te leh thil dang reng reng zep nei hauh lovin i nu leh pa te hi min han hrilh teh. Hei i nu a awm a. Kei ka awm a, i nu hming i a awm bawk a. Mahni lawkah mualpho theih tawpin a siam che a. Engvanga tunah palai rawn tir thei nge nih? Engkim han sawi teh khai, a han ti a. Pi Chhungi chuan, Ni e, Sangte, i pangura thusawi hi a dik a ni. Nu leh pa te hian thil kal hmang kim chang tak kan hriat a tul a ni, a han ti zawi raih a. Sangtei chuan, Eng emaw han sawi tum chuan a ka ang ziau a, mahse a ngawi leh ta daih a. Sangtei chuan a sawi hreh deuh a ni tih a hriat chuan Mahmingi chuan, Sangte, engmah sawi hreh suh. Zep nei hauh lovin sawi ta che. Ka thu i hnial ngai loh kha. I harsatna ah chuan ka pui tlat ang che. A lo tih avang chuan Sangtei pawh chuan a bul te atang chuan a han sawi ta vek a. Tun hma deuh kha chuan Thuamliana nen hian kan la inhre ngai lo va, Mathana te thian zingah a tel ve tih pawh ka hre lo. Mahse ka u nen pass kan lawmna, lawmthusawiina ruai kan buatsaih khan Mathana te zingah a rawn tel ve a, khami tum kha ka vawi khat hmuhna a ni. Khat atang khan mi hi a hel deuh reng thinin ka hria a, mahse ka ngainat zawng a nih loh mai bakah mi chapo chhungkua an ni tih mi ka atanga ka hriat avang tein a bul hnaia khawsak loh hram hram dan ka zawng tlat a. Tin, ani pawhin mi hmangaih ni lovin Eng emaw avanga mi tih hming chhiat a tum niin ka hria a, Mathana nen hian kan a ngawi deuh vang vang a, Ma hmingin zak duh suh Sangte, kan lo rin hriat lawk vek tawh alawm, sawi rawh sawi rawh a lo ti leh a, a han sawi zawm leh a, Mathana nen hian kan inhmuh tan tir atang khan kan lo inngaina a, kan lo inkawm rei zel a, kan inthlahlelin kan lo inhmangaih ta em em a. Ani pawhin ka tel lova khawsak hreawm a tih rualin kei pawhin ka ngai hle bawk a ni. Sawi tlang law law mai ila, hetianga kan lo inhmangaih takah chuan kan neiin tlin le lu lo mah se, kan theih anga mawi leh ropuiin Pathian duh dan ang ngeiah nu leh pa remtihna ah kohhran dan thianghlim taka inneihna buatsaih hial te kan duh thu kan sawi dun thin a ni. Chutianga hmangaihna ah kan inkawp tlat avang chuan Thuamliana hian Thikna men lovin a thik a, tum khat chu thah hial a tum thu a thian te ka atangin kan hria a. Mahse Mathana hian engmah sawi lova thiante hnenah pawh insawi theihna tawngkam lam chi reng reng a sawi ve ngai lo avang hian Thuamliana hian Mathana ta ni turah min ngai tlat a. Chumi avang chuan a thik thu pawh hi a ti chhe leh zual niin ka hria. Tin, Thuamliana hian ka duh lo tih pawh a hre reng a, amah pawhin mi a hmangaih hek lo tih chu hmana ka chunga khawsaka tumna khan a ti fiah hlein ka hria. Thim zingah min bum chhuak a, min beng a, mualpho tawp khawkah min siam mai bakah Tha ah hian min la han vo zui a, chutiang zawng zawng ka ngaihtuah chuan hmangaihtu khawsak zia ni theiin ka hre thlawt lo a ni. Amah Thuamliana hi ka neih ai chuan ka nun hian tuar zawk mai rawh se. Inneih hma hauh a ka chunga a khawsak duh dan ka ngaihtuah hian a rap thlak ka ti a, inneih hnua a khawsak dan tur leh lek phei chu ka ngaihtuah ngam lo a ni. Chumi avang chuan khawngaih takin ka pangur. Min tir lui lul suh u, ka ngen che u ni. A ngawi deuh dat a, a lungchhia chu a biangah mittui a rawn luang ngiai ngiai a, a ṭah chhuak insawm chu a kut a hum a, a hmui chu a pet khur deuh dar dar bawk a. Sangtei hlauthawng hmel an han hmu chu an khawngaih tak zet a, Pi Chhungi chuan, Sangte, hlauthawng duh mah ta che awmna turin thil a ti hauh lovang, an tir lui tawp lovang che, an hmangaih em che hi maw? a lo ti a. Pu Ngura chuan, A tha i Sangte, lungngai hauh suh, i duh lo chung chu kan tir lui hauh lovang che, thil chinchang kan hria a, a tha e, engpawh ni se engvangin nge Thuamliana chuan Mathana chu a huat em em a. Thian ni si, thah hial duhna rilru put theih, a ti a. Thuamliana thianpa pakhat Lalnunthara'n a sawi danah chuan, Pu Liansanga hi eu a nih kum hian inhmun ka lei e, a ti a. Chu inhmun chu Pu Thlamuana, Mathana pa, Pu Thlamuana pa inhmun bul a ni a. Pu Thlamuana pa inhmun hi a zawl nuamin a rem em em mai bawk a. Mahse natna khirh takin a tlak buak tak avangin enkawl lovin a awm rei ta a. Chutah, Amah a lo thih takah chuan a enkawltu a fapa Pu Thlamuana hnenah chuan a vaiin a pe ta a. Lehkha nen meuha a ro semah pawh Pu Thlamuana chuan a chang ta a. Pu Thlamuana in hmun ro chun chu Pu Liansanga chuan a awt em em mai a, leisakah a dil thin a. Mahse Pu Thlamuana chuan, Ni love, hei chu ka pa laka kan ro chan awm chhun a ni si a, hralh kan phal lo. Ka pa sul hnu awm chhun a nih tawh avangin hralh kan rem ti lo a ni. Min lo hrethiam hram rawh u, tiin a lo chhang thin a. Chutia hran an phalh tak tlat lovah chuan a thinrim beidawngin a sum leh pai hmachhuanin dik lo takin sawrkarah a nawr a. A thawktute pawisa a pein a ram chanve dawn lai mai chu ama ram atan permit a lo siam tir a. Hei hi Pu Thlamuana ten an hriat chuan ti lo turin an ngen a, mahse Pu Liansanga chuan engah mah a ngai lo va, in hial sak a lo tum ta a. Pu Thlamuana chuan chan mai dawn tak ngiala a inhriat avangin court ah a theh lut a. Court in an han ngaihtuah sak takah chuan Pu Liansanga chu thiam lo a chantir a, cheng sang thum chawi tura tih a ni ta hial a ni. Pu Thlamuana chuan a pa hnen atanga a ro chan a nih avangin a ta dik tak a nih ang ngeiin a duh ang angin a enkawl thei ang tih a lo ni ta a. Heta tang daih tawh hian anni chhungkaw pahnih inkar hi a lo chhe tawh a. Chuvang chuan Pu Liansanga te chhung hian Pu Thlamuana te chhiatna tur hi an zawng ta ngar ngar reng a ni, tiin min hrilh a. Hemi avang hi a nih ka ring, Thuamliana pawh hian Mathana chungah rilru chhia a put theihna ni, a han ti a. Chutah Pu Ngura vek chuan, A lo nih tak chu, a ni leh Thuamliana hian engvangin nge nang nei tur che a palai rawn tirh theih? A han ti leh a. Sangtei chu a ngawi vang vang a, a mitmeng chu thin urna in a rawn thlak ta a. Ka hre lo, ka hre hauh lo. A suahsual vangin mi tih mualpho nan he thil hi a ruahman a nih ka ring. Ani nen hian hmel induhna kan nei lo va, ka haw em em zawk a ni. Palai rawn ti rawh pawh ka ti lo va, inngaihzawn thu pawh vawi khat mah kan sawi ngai hek lo. Hmana ka chunga a nun rawnna khan ka dam chhungin ka nunah ser nung a siam reng a, chuvang chuan ani nena a dam chhung hun han hman chu ka tana tluk a rap thlak a awm lo a ni, a han ti a. A thinrim lutuk chu a tap lo chauh hi ni mai a, a ni reng tak a. Thuamliana chu Sangtei tan chuan han pawm ngaihna reng a awm lo a ni. A taksa nawm chen nana hman tumin tharumin a nek a, a nun zawng zawng a hmeichhe zahawmna tih mualpho a tum mai bakah rapthlak thei ang bera sawngbawl a tum a. Chu mai duh tawk lovin a dam chhan a hmangaih ngawih ngawih. A hlimna ber Mathana Thahsak a la han tum zui leh nghal. A nunzia a duh loh mai bakah heng avang zawng zawng pawh hian a nupui a han awm chu engti kawng maiin a ngam thei ta ngang lo a ni. Vanduaina te, vanneihna te, malsawmna leh anchhia te, lungngaihna leh lawmna te nen lam siamtu kan Pathian chuan thil inrem lo leh mil lo Awm kawp thei hauh lo tur ang hiala ngaih theih thil zawng zawng te hi mihringte chungah thleng tura ruat a nih chu Sangtei pawh hian a hai hauh lo. Mahse vanduaina ah pawh hian chin tawk awm turah chuan a lo ngai ve thin a. Mahse ani chunga thil thleng hi chu vanduaina ah pawh vanduai leh chhawnna ni hialin a hria a. A hmangaih em em, a hlimna ber leh A nun zawng zawng in nghahna engkimah a behchhan thin a pa in a lo boral san a. Baihvai, mi endawng leh hmuhsit ni chungin zo leh zo lovin fahrah nun kawng a lo zawh ta a. Chutah thenrual kawmin nun hlimna a han chhar ve dawn chauh a, mualphona tawp khawkin a han deng zui a. Chu mualphona mai bakah hmangaih vang ni hauh lova Thik thu leh tihchhiat duhna ngawr ngawr avanga hrehawmna, thirip chhunga khung duhtu mi tirh palaite helna a han hmachhawn zui bawk nen, heng zawng zawng te a han ngaihtuah hian a tan nun hian hlutna neiin a hre thin lo va. Beidawnna avangin mahni nun nghaisak chakna thinlung a pu lek lek thin. Heng rilru buai mang anga a awm lai hian a pa zirtir thin. Ka fate u, ngaithla ula, beng chhira u. In leilung Pathian nihna in thu ka sawi e. Harsat, lungngaih mang an kan tawh changin kan tawn loh tur tawngah kan in ngai thin. Kan thatna tur atana engkim min thawhsaktu remruat a ni tih hriain i vui lovang u. Engkim Pathian hnena chhuak a ni si a. Engkim nangmahni thatna tur a ni si a tih a nih kha i theihnghilh lovang u ti a a sawi thinna chuan a nun nghaisak a duh mai thinna thinlung chu a khuah khirh tlat thin a ni. Thuamlena te thian dun lo chhuah hnu kar thumna velah chuan Rammawia pawh chuan a sual vanga a thil tiin a ti mualpho hle a ni tih te a hriat chuan pawi a ti hle mai a. Machhani erawh chu a khawngaih hran pa em em lo. A tharum chakna hmanga Machhani nulatna a vui liam tir rual chuan a tlangval zahawmna pawh a sawn ve mek bawk a ni tih reng a hre lo. Mahse a han hawi chhuak a, thenrual tha te a han kawmna ah chuan a tlangval zahawmna hming chu chhawm ta lovin Pathlawi tih a kohna chuan a kai harh a, a zah thup nan tiin zu hmun khawsak nawm chenna ah bawrawl zawkin a tal leh ta a. A zing chu ei kham chu zu in turin a thianpa Thuamliana chu a va sawm a. Thuamliana pawh chu zanah an men rei deuh avang nge a lo la mu a. A chhungte erawh chu an pitar awmpui tih mai loh chu an lo chhuak vek tawh hlawm a. Rammawia chuan a va kai tho va. Chaw ei la, vengthlangah zuk ti leh lawk ang hmiang, a han ti a. Thuamliana hnial loh zawng tak a lo ni bawk a. Chaw ei hma zawkin le. Zing zu tlem tal lem loh chuan lu a na deuh fak fak alawm le. Kan insiam anga min lo nghak rawh, a ti a. Chaw pawh ei lo chuan a insiam sawk sawk a, zu in tur chuan an chhuak dun ta a. Thui pawh an la kal hma chuan dak pu an tawk a, dak pu chuan, Tlangval te u, ka hmanhmawh si a. Venglai in kal pelh dawn chuan lehkha hi min pek sak lawk thei angem le? a han ti a. Thuamliana chuan, Tu lehkha nge? a han ti a. Sangtei lehkha a ni a, Shillong lam atanga lo kal a ni awm e, a han tih chuan, E thei e, kan lo pek sak dawn che nia, an ti a. Dakpu chuan pek pah chuan, Ka lawm khawp mai, tih pahin hmanhmawh zet chuan a kal leh ta a. Chutia Dakpu a liam ve leh chuan Thuamliana chuan Sangtei lehkha chu a hawng a. A han chhiar chuan a thinrim hle mai a. Rammawiin a lo hmuh chuan, Khawi maw ka lo chhiar ve nge, eng nge ni ta? I va thinrim hmel ve, a han ti a. Rammawia vek chuan a chhiar zawh chuan, Hei, engtin nge ni dawn? I pe dawn nge dawn lo? a han ti a. Thuamliana chuan, Ka pe dawn tih leh pawh chhiat a rual ta a. Lalthansanga hian Lalrinsangi hi a nei dawn lo a ni, ka ti buai ang a, keiman ka nei ang. Amah avangin hrehawm tam tak kan tuar bawk a, mualpho takin kan awm a, sawisak tur leh tih retheih hrim hrim turin ka nei dawn a ni. Hrehawm tam tak min tuar tir ang kha ka tuar tir ve hnuah ka haw tir ang. Phuba lak nan ka hmang dawn a ni. Kan hrehawmna phuba kha ka la ngei dawn tih hi lo hre rawh. Chapo tak hian a han ti deuh pang pang a. Rama chu a ngawi reng a, chutah Thuamliana bawk chuan, Kan thiannu, mi hawrawp ang chiah a ziak thiam ka ziah tir ang a, sawmnga ka peng a, a ziak duh hrim hrim ang. Sangtei ziah ang deuhin inthenna tur thu ka zuk sawi ang a, chumi hnuah Lalthansanga lehkha ang takin Sangtei kan thawn leh ang a, a buai ngei ngei ang. Ka ti buai dawn ka tih chu ka ti buai dawn a ni mai. An innei tur a ni lo, a han ti leh charh charh a. Rithanga te inah zu in tur chuan an inzui lut ta a. Thlasik rim a nam tan tawh bawk a, Shillong lam pawh a vawt var tawh mai. Thlifim thaw reng reng te chuan thlasik boruak theh darh tum ni awm fahran hian hmun tin maiah te chuan hnah nem deuh leh thing zik awm chhun chhun te chu an chhem bu siau siau hlawm a. Chutiang thlira Mathana ngawi renga tukverh a dah vang vang lai chuan a ngaihtuahna ah chuan Sangtei hlir chu a awm a. Shillong-a a kal dawn zana thil thleng te, an pass lawm ni leh zan boruak zawng zawng te a ngaihtuah let a. Amah Sangte hi a lo hmangaih em em dan te a han inchhut chuan mipa tih a mawi lo khawpin a lo hmangaih a ni tih te chu a han inngaihtuah chhuak a. Hetiang khawpa a hmangaihna zawng zawng Sangtei hnenah a lo hlan mai bakah a thinlung leh ngaihtuahna rilru zawng zawng te chu pangpar hmuna pangpar mawi tak ten thlifimin a chhem seng sengna karah an mawina pho lan nana. Zing ni chhuah ruala an lo bu siau siau ang maiin a hmangaihna leh rinawmna zawng zawng te chu Sangtei lamah a bu ve siau siau ni tiin a inhria a. Mihring leh mihring inkara hmangaihna lo inphum nasat tawh zia leh chu hmangaihna chuan nun a lo khawih danglam theih zia chu hnial rual lovin a hre chiang a ni. A chang chuan hetiang em em a mipa zawkina hmeichhia a hmangaih hi a dik thei dawn em ni? ti tein amah leh amah chu thiam loh te a han inchantir a. Hetiang khawpa a hmangaihna Sangtei chunga a nghah tlat avang hian Sangtei pawh ama lakah rinawm ve tlat tura a ngai a. A lehkha hmasa a a thusawi te pawh kha amah Mathana laka a rinawm luat tuk vang leh Tling lo nia a inhriatna avang mai mai a ngai a, chuti em em chuan a ngai pawimawh hran lo. Lehkha in thil awmzia leh a tana a rinawm tlat zia te a han hriat tir rual a, ani pawh ama tan chauha lo rinawm tura chakna nei tur leh Pathian zara tluangtea an awm chuan thla leh ah mai chawlh hmanga a rawn haw chhoh tur thu a thawn hnuah phei chuan Rilru nawm lohna reng a nei lo va, a haw chhoh hunah an thian dangte nen an hlim tlan dan tur zia leh a bika Sangtei bula duhthuah sam sar sar hun tur te chu a mitthla ah lo langin a hlim rilru hle mai a, chak pawh a chak tak zet tawh a ni. A ngaihtuahna chuan a hun kal tur te chu hlimawmna lam hlir a thlir tir avangin Mathana pawh chu amah chauh a ni na a, tukverh a dak vang vang chung chuan a nui san san a, a chalsam tlem tel chu tlai lam thlifim chuan a chhem phe vat vat a. Chutianga a ngaihtuahna in hun hlimawm hlir mai thlira a nuih tir ver ver lai chuan a thlen in pa in A lehkha a rawn thlen thu a hrilh chuan lam turin inchhawng hnuai lam a pan nghal vat a. A lehkha dawn chu hmanhmawh zet leh phur fe hian a han chhiar a. A thuziak danah chuan a rin loh lam daih thil a rawn her danglam tak avang chuan mak a ti tak zet a. Sangtei hnen atanga rawn kal a ni lo a ni ang tia a han rin dawn leh a tawpah Sangtei hming a chuang miau mai bawk si. Tin, ngaihbel tur tingin lehkha hmasa ah khan inthen mai a duh thu a rawn sawi thawi tawh bawk nen tunah inthen felna lehkha a rawn thawn mai chuan a rilru a tinain a ti beidawng tak meuh a. A awih lo lek lek a, a han chhiar nawn leh thin. Ka ngaihtuah hian i tan ka tling ngang si lo va, ka chhungten an rem ti lo bawk nen. Hmangaih hle che mah ila kan tan inthen hi a tha zawk a ni. Chuvang chuan tun atan chuan kan inkar hmangaihna chu ti tawpin mahniin hun hmang hrang ve ve tawh ila, nupui fel tak nei turin ka duhsakna sang ber ka hlan che a ni. Tiin Mathana chuan mak a ti hle mai a, hetiang ang hian hmeichhe tam tak te chu rinawm lovin an rilru lo thlak thin mah se, Sangtei chu rinawm lo tura a ruat ngai lo reng reng a. Tin, a nu leh pa in amah Mathana chu an huat ngai a hre bawk si lo. Chu kutziak chu Sangtei kutziak ang lo deuhin hre mah se, a tawngkam inthlahrung tak mai chuan Sangtei tawngkam a ti ang bawk si. Mahse hetianga rinawm lo mai mai turin Sangtei mizia niin a hre mawlh si lo. A rilru chu a buai hle mai a. A han chhiar nawn thin lahin a mak e tih mai bak chu hriatthiam a nei si lo. Sangtei chu a rilru tak takin chuti maia rinawm lo tura a dah ngai lo reng reng a. Hetianga hmeichhia a zunga hmeichhe mawi ber leh duhawm ber, a hmel a en reng reng pawha zahawmna leh dikna hmel pu Rinawm hliah hliah tur anga lang pawh an rinawm thei ngang lo a nih chuan khawvel hmeichhia zawng zawng te hian rinawmna hi an pai lo a ni ange a ti hial a. A rilru chu a na tak zet a, hlim taka a haw hun tur te, A duh tak leh a hmangaih em em a hmuh a, a lawm dan tur te leh ngai tak leh hmangaih taka a fawh vang vang hun tura a thlakhlelhna leh mithlana zawng zawng chu thawk lehkhatah a lo bo zo ta. Chu lehkhathawn chuan beisei phak loh kawr ruamah a nawr liam ta niin a lang a. An inhmangaihna zawng zawng te pawh van boruak thiang tak Arsi eng emaw zat kara chhum var mawi tak mai awmze neia hun rei lo te atana rawn lang thlifim tena a chhem len heuh heuhna kara zam darh chiai chiai a, zam ral ta angah te chuan a han tehkhin thial a. A mak tih avang chuan a lehkha thawn dawn chu a bih nawn leh thin a. A rilru nat avang chuan a thil tih reng a tui thei lo a ni. Nimahsela, chutianga a duh loh ang taka Sangte nena an inkarah thil a lo thlen takah chuan ral khata a hrehawm tawrhna ngawt leh a lunglen mang an vanga engmah ti thei lova a awmna chuan nghawng tha engmah a nei dawn lo tih a hriat avang chuan chu hrehawm a tihna avanga tui ral mai lovin tawn tlanga tawrh zawh a tum ta zawk a, a rilru tipau khauh luiin Enge maw mipa ka ni a, hmeichhe pakhat avangin lungngaih mang an avanga kun tlawk tlawk tur ka ni bik hleinem mawle. Amah chauh he khawvelah hian hmeichhia an awm hleinem tiin a han phun sep sep a. Nimahsela chutianga inhnem tumna mai chuan a rilru ngaihtuahna khawhar tak chu a chhuak zo chuang si lo. Sangte i then len tur anga a indah chhin phei chuan a hnuk a ulh lek lek zawk a ni. Engpawh ni se thil awm dan leh a lehkha dawn mak a tih zia te, a lehkha dawnin a nghawng nasat zia te tha takin vawikhat tal chu Sangtei lehkha han thawn chhoh chu a tum nghet ta a. Chumi hnuah chuan thil kal zel dan tura hrethiam tura a inngai ni. A dawhkan a pan a, pen leh lehkha puan la in Sangtei lehkha tur chu a thai ta malh malh a. A tuk zinga daka thlak tur a nih avangin a theihnghilh loh nan a tuka a kawr hak tur ngei mai ipte ah chuan a dah ta a. A nun khawhar tak leh khingbai em em mai chu tihhlim tumin a thiante infiamna lam pan chuan a chhuak ta a. Thuamliana chuan Sangte-i lehkha lem hmanga Mathana a thawnna chuan eng ang takin Lalthansanga chungah chuan nghawng nei ang maw? Sangte chu a rawn beisei loh nghal phah mai angem aw? tih ngaihtuah a thut vung vung lai chuan ral khat hla taka a thianpa rama lo kal pai chang chang chu a va hmu a. A kal dan atang chuan a rui hle a ni tih chu a hre nghal mai a. A bula rawn thlen chuan Thuamliana chuan thianpa rama chu chhuan pa chang changah I kal pai chang chang mai le, hmuh tha i hmu leh pek tawh a ni maw? Lo kal teh, rem min lo ruat pui teh, ka mamawh tlat mai che nia, tiin a han be lum la hmasa te te a. Chutah a hlimpui zawng sawi tum ranin a han fak hmasa leh te te a. In tel lo chuan engmah kan ti thei lo a nih hi. Nangni ang thian thluak tha lutuk mai kan nei che u hi a va neih thlak thin khawp mai. Kan mang anna ah lah hian engkima min puih hi in huam em em mai leh zel te hi kan tan chuan a va neih thlak a ni tih pah chuan a han nui ham ham a. Rama chuan fiah mang lo sehchilh deuh tak chung hian Khai khai thian pathuam vehthlem vehthlem lo khan Mi tih tir i duh chu sawi mai rawh. Ka lo pui thei che anih chuan ka pui hreh hlei nem che. Chutia hmeichhe chhaih taka inchhaih kual inchhaih kual tur a ni lo. I bialnu Sangtei lah chu a neih chu sawi loh, a rim pawh a rim ngam lo an tih che kha zahthlak hian pa lo lutuk a han ti a. Vei lama thlek vak pah hian a kuhva eina chil chu a han pik puat a. Thuamliana chuan chutia neih chu sawi loh, a rim pawh a rim ngam lo an ti che a. Raman a han tih chu a rilru tak tak chuan na a ti hle mai a, dik a ti lawi bawk si. Na taka han chhan let tum hian a han ang zuau zuau tak na a, a rilru a thlak leh thut a. Tha tak leh zaidam aw tak hian Ngawi teh thian param, hmalakna a la kal zel a nia. Ṭante min lakpui chuan neih pawh kan la nei mai thei asin. Tunah pawh engkim ka han hrilh vek che anga lo ngaithla rawh. Ka ṭhiannu, mi hawrawp ang deuha ziak thiam ka ti Lalparmawi kha Lalthansanga lehkha tur sangte i ziak ang deuha ziakin mawi takin inṭhen mai rawtna bakah Midang a neih thu sawiin an inkar boruak kan ti chhe mek a, tunah pawh Lalthansanga ziak ang taka ziakin Sangte-i lehkha tur kan kawl a, chu chu min lo pek sak anga i sawi dan turah chuan kan thianpa Shillong-a lehkha zir pakhat pawisa lamin a rawn haw zawk a, chu chuan a rawn keng a, min lo pek sak rawh a tih angin ka rawn ken che a ni tiin mawi takin i bum dawn a ni. Chu lehkha avang chuan an inhren loh pawhin an inkarah inhmuh thiam lohna a thleng ngei ngei ang a, chumi chhung chuan ṭan kan la ang. He kan thang hi a per ṭhelh a, an la inṭhen lo a nih chuan kan thang pahnihna ah chuan an awk ngei ngei dawn. Chutah chuan Lalthansanga'n a tuar thung ang. Mahse ka la hrilh hrih lovang che. Kan thang pakhat hi ngaichang phawt ang. Tih pah chuan intithei leh remruat fuh inti tak chuan a han hawi vel a. Lehkha chu Sangte i lo pe tur chuan an inthlem thlu ta a. Rama chuan, Zan inah ka va peng e, tih pah chuan a la a. A hnu rei lo te ah chuan an dan pangngai ang bawkin zu in turin Pu Rithanga in lam chu an pan leh ta nghal a. Pu Rithanga in hi duh duh huna an bat ngamna a nih avang hian zu in nan chuan hmun dang panin an tlansan ngai lo va, kawm pawh an inkawm ngaih phian mai a ni. Awle, duh tawk leh phawt mai ang aw. Muttui mang tha leh vek u le.